phình niamin Solomon apa tu phình chuan he ti hian ti he khovel sing nung jin kong i zo meka ita thu ro chia kan ron upload de mi pa ti ta na thu ron me cha pian thia ze hausa te hi an tu le a in sit kum khana ni ai chuan nei lo ngam ro amen re chia te ta thu ro kan mangai te hi an hlut le la in min mangai tu kan ma mo zo ti thai ni ngai su Amen. Nam su ko phui ta se ve deu ai chuan ta thiam chi mi tham tu te hi anin sir lo fo dam chung ko puyata mi patan me chia me cheta mi pa chau thlang thi an che Kang zar tu chi oma Kup ngai chi oma I thia kiam don lo ani chuan An soi Ba che A phim khuran che ni sia lo she lo ngam ro chu ti lo zong chiar jim si soi zau si an ti palang che Okay. Ilung chuan lung la I vo chuan vot ngam la chu ti lo zo poem meno ang mai an ti palang che mi tak lai noi mi noi lai tak te mung lama an nui sui fo mi aril ruwa thelom zong zong update tum thin mi chu mel ma tan chha ram hoi thing pui rim nam thei ring la ka phim khu ro ba tom lo mu fo lo tu chi te lia khu ngai chi te I phulan fo chuan di nei lo chi thi ne lam di ta I pasal tu dan up no zo te mi pa chu kut an au chup tur ani lo betla an ni tur ani Hoi lo par to na KGP sabel tan san tu te an hung zele An kal zela Shia tau lam tuang so in Hunin tia atsana Nona arka dan machu Kei ni zo Dan lo KGP zela nge